Chanchin thar tawi i lo ngaithla ang u. Pakhatna, Covid aia hlauhawm zawk virus hmu chhuak. Covid aia hlauhawm zawk Nipah virus in Mumbai a tuam mek a, mi pahnihin an thih pah tawh a ni. Mi zasarihin he hri hi an vei mek a, kan thla a la muang nasa mai si a, nikhat thil thu ah kan intlawh pawh zung zung thei tawh si a, lo inrin lawk a, Lo inven lawk a tul khawp mai le. Pahnihna, Maharashtra-a Nagpur-a ruah sur nasa lutuk avangin September ni 24, kum 2023 khan mi paliin an nunna an chan phah tawhin mi sing khat chuangin he ruah sur nasa avang hian chenna in nei loin an awm phah tawh bawk a ni. He Nagpur ruah sur nasa in tui lian a siam avang hian September ni 24 zing khan Maharashtra Deputy Chief Minister Devendra Fadnavis chuan tlawhin harsatna tawt harsatna tawk hrang hrang te leh tuilian avanga chenna nei lo mi singkhat chuang te chu an awmna tur ngaihtuahsak a tiam a ni. Pathumna, mnf hnuaiah generator hmangin kawngpuiah tui paih a ngai ta e, a va rapthlak em? Hemi chungchangah hian sorkar chuan hma la vat turin he kawng zawhtute chuan an phut a ni. Hei vawiin bial kawtlir kal tum kan nia, kawng a chhiat em vangin kan tang a hei, darkar khat chuang kan nghak tawh a tunah ih a raptlak em em mai a ni, tun kawng kan hmuh mek hi umm bial kawtlir. Kharzawl leh Bilkhawthlir inkar a ni a hei sangha dil sangha dil emaw tih tur khawpin tunah hei a hmuh theih a he kawng hi national highway 306 a ni a Mizoram ina ei leh in kan chawk luhna kan lak luhna ber kawng a ni tih kan hre theuh a. Mahse hetiang khawpa tun sorkar mnf sorkarna ngaihsak loh an awm mai hi rilru a na em em mai a. Heti anih chuanin Zoram mipuite chawhmei a kan awm in ven thuampui lo ni berin a lang a ni. Hei a rap tlak tho mai sangha dil ang mai a ni. Umm umm hei enge an buaipui ber pawh ka hrelo e umm umm hei.